กันซ้ำรังเองกันตั้งบ้างอะไรไม่หลังก็บอกหมอถ้าเราไปเจอกันซ้ำรังเองกันบ้างอะไรบ้างอะไรราศีไหนดูsi karafnya makaray ka amoy tipe guru keseles sige ma sai thôi gro headline hian area sa hian in headline mai chia diki bullet thu hi asia yemen lo tiang e sia ang khop ma chik deuh hleka lo en ten om takin kan han soi lok du ni asia lo zia ta hen aron mang le a hei ta hian in mu chiang em tu ma zon an to lo hei hi chuwang chuanin I hatia om mai hi hei amit hi lo de ve zau aniang ale ai chiang zokin en le chinang tu ma lama hoi mi lo ni tu na khan Hey, program koi mo lai po hianin halak pui tu hi anei deu ren mai area sai chu api met mai na an mo hian ve ngai hianin omani thumai me te po hi ya an thu ren lai tha na tu the hi an mai kan ni la pe ji na pe ani hi chu hai ti hian an pan deu ren mai ni thu mai te po hi mo Thank you so much, Mr. Singh. We really appreciate your precious time and thank you so much for being here with us tonight. Sanina lang karon sa tuloy. Ano sa fair? Nawan lo pom le lo te hi chu lo mani nấu cùng lạc lộ lai năng nấu tổ vóc xịa và hàng đuôi khác thì em po ni sela area sate anh hùng nom thi na đi nền po anh in phía mà anh in lay em mày mu anh nuông mình anh lom em mày nấu té lại hi lom khop mày chọn chúng mình lại car chọn hay kan han soi ve lok du chu kan thian za ho kha charity luan chuan hun kan mang ve loka chu sai phal lam tluang lama te ke ten kan han kal lopa
chumi ma chuanin motor ten chhia ti hian motor te kan han siam ve lop boka chuan motor kal theina chin atang hianin ke in dar kar khat le chan ve lai mai kan kal sak lo hrim hrim bo ke ni chu kan kal thang te kan ni lem lo wangin chung vel te po chu full video te kan ron tiang na chu hei ka ron zep tel ve sok du ni min lo thir sak ve khan don hemi next video hianin kan thian zo luan chuna enge mo thil hlu chu ni lem lo blanket puan nuam ang chi de ore khatiang ang te kha kan han sem ve a chuan jambul sel ang chi te kha kan han da avia chu kan tlai kan tuan lo em wangin sem lovin an vcp ina kan da topa chuanin ke ni chuan kan ho san le chu mi kan chet vel na le kong laka kan tuan lova kan thian za ho kan han chet vel na te hi khongai ta timin lo thir sak ve ram don nia ole tuna chu area sa zai te en chho chun zom le photang o ase khiranga khong tuna lo man kan sem tur hi best male artist Mizoram ani tunge nya in rin le ale best male artist Mizoram lo man min sem sector hianin Esterin ke khania kha khoi takin stage a lo chose best male artist Mizoram chu dengerous sanga Esterini kan lo me ale tian pathian khoi na sara le Mizoram mi puite sara tun kuma lak thei chi chu kala vekto khut be lo ar opoi ka te khop mai sanin khan mase ei sola ma chu an lo bang to sanin khanin pathian khoi na sara song of the year kala le masala kadong lo kai ma kala lo mo tu be la lo ba kalom le mai tianin best new artist kala to tun kumatan chuan song of the year kala boka chuan hey moonlight award sani somni le pangain best male artist Mizoram min pe boka in chunga si ha mi puite chunga kalom tak set ni ti kha kan soya chuanin moonlight award full zero se kalom me in taksa natlate sual da min huwa nate thil shang ya har sabna depression kan ti de lumai na kan ti de he song song ni lo isu ni sa ka ko sa se ni de fai wa mi no ne sa to chu ne to winner kan ti na kan har out so gila hey sport na ko kan chap chuan out tu ko se kha khati che are he ko be la he ni sual ya ni kan tak sa ya ko chap to lo chu wang so ni isu ni sa se ni ne sa to chu wang so ni kami ne to lo kan kan ka sa le ni sual ni ni ti boy to lo ka sa le ni ti ga le ne na ka lo ko fe ro ala kan ta sa ya
final la sakhi cheng sang ruka offense tena and request ani e Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ